vainia chuan ka Momo siam dahthat dan hi karon share ve don chewa Momo hi ka ei chak kan ti hianin han siam me don hianin siam chung hi rei via chuwang chuanin ti hian freezer a ka dah thachina hei kan Momo feeling sa kan pawlh vel te hi chu purun le bakhor te le Vawksa chhum hminsa sinte te chan chuanin ati hang tu tur te kan polak a detail chuan ka soi to lo menga kan shadu chuanin kan live streaming video kan channel a tho hianin Momo kan siam na kha oma kha min lo wa thlir sak le tamei ula a chan chu tun tuma chuanin a Momo siam dan recipe ai ma in ada chat dan kha karon focus du zok wang ania hei kan Momo siam sa kha ti hian cake board chunga hian kan rem thata atam theang ber aleng nem thei turang ber kha kan rem mayanga ti hian chuan cake board ka man chan chu freezer a hianin hetiang ka Momo rem that ho hi a khong that ma lo chu ka zu dale dona kan deep freezer chunga khan ka zuk hung top don ani ti hian chuan aron khong vek huna khan kala chhuak anga chuan hei hemi cake board kan nei kher lo po hian thleng pangai a po tiang hianin ada thei tho ani ti hian freezer a kan da khong nuwa khan ziplock bag a hian kan rem lut lenga alo in char to lo ani khatia kan ti chuan hei hi kalauda to a kan deep freezer chunga khan hei ti hian an lo in char ama abel boma an ompo khanin a khongsa kan dalu wang khanin anin char bet to lo ni olsam takin nakina kan lak chwa don huna khanin kan da chhuak le hri photanga aron nem deuh huna khan kan la le dia don ni du chuan thlenga khan kan rem chhuak lenga mo bota khan ti khan kan ur chung khanin kan lo da enge chhuak le don tinani chu hei tiang hian kan lo da chhuak lenga zinga te ti han no pangin tifina amo breakfast kan ei du po hianin ti han kan da chhuak ka kan ur le meya ti han ol sam du emewa Momo hi ei chak changa kan siam lok ti hi a harve a boy thla ka chuwang chuan ti han du hun huna ura ei mei thei tur khan ti han kan man vele zana te ka siam loka kan man huna khan ti khan kan da thameya kan ei du huna khan ei mei thei tur khan lo oma ol sam chin emani kan urdona tel amonga kan noya ti han kan rem le chata ti khan kan lak chwa zon nuwa tel kha abet lo nan khan amonga abet lo nan kan han tal zel photani chuan minute somni zel kan uranga chuan he in muang hian zingkara po ni se tifina no pangin an pai du poin an pai man thin do na ni